Frank takin han in zawt ila. Presbyterian kohhran reng hi a ka awmna tlak pawh ka awm theihna pawh ni dawn lo ni hi tia chhuahsan tumna ang rilru ang kha i pu em? Presbyterian kohhran kha chu a neitu kha i Pathian a nia, Pathian din, Pathianin a mite tana din a nia. Kan chhungkua hrim hrim hi kan thlah hi kohhran pawl dang an awm lo hrim hrim. Chuvang chuanin Presbyterian hlang kan ni tawp a, ka pa fate ho te pawh maw, kan tu leh kan fate zawng zawng nen. Chuvang chuan hei hi chu a neitu kan nia. Presbyterian hi Thlarau Thianghlim ipte pui banna a ni tih te ka sermon a maw? Chuvang chuan i tun dinhmunah chuan khatiang ang zawnga han chhuahsan daih emaw kha chu ka rilru a awm lo hrim hrim. Nia, tin chutih rualin sawi ang khan Zoram thar te in dawn anga kha Kohhran te khan Kohhran zawng zawng te tin mi zawng zawng pawn An dawng ve kher lo thei ta ni in thu ang kha maw? Chulaia chu rilru zau tak i pu tih ka hria in hmalakna te tin a bengvar thlak hrim hrim mai a, tunah kha chuan in duh ber a kha chu a chiang viau mai a. Chuan Synod ah khan enge lehkha te a han siam leh a khalai an lehkha chungchang velah khan enge tuna hma lakna in nei em? Enge maw tum dan te ngenna te in la thlen leh dawn em? Vawiin hi Tau thla ni 14 kum 2026 thaw leh ni a ni a, Kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk a che u. Tun tumah hian tunlaia sawi hlawh a bik takin Mizorama Kohhran lian ber Mizoram Presbyterian Church ten tun thla ni 11 2026 a Kohhran mipuite hnena ngenna an siam Zoram thar Zofate lairelna an hruaitu Rev. Doctor Zaichhawna Hlawndo kaihhruaiin Thenzawl Kanan veng phaipui zau a, zo hnahthlak zawng zawng bakah khawvela Kristian a duh apiang ten an hman theih tura Zofate Pathian biakin pui, khawvela Kristian te biakin pui lian ber tur an sak mek a, Kohhrana thawhlawm an khawn ngenna an siam chungchanga Synod-in he biakin sakna Thilah hian Kohhran leh Kohhran mipui hnenah tha thawh emaw, sum thawh emaw zawnga hma lo la lo tura ngenna a siam chungchangah Zoram Thar hruaitu pa ber Rev. Doctor Zaichhawna Hlawndo kawmna kan rawn ti chhuak dawn a. Zoram Thar ten Thenzawla Zofate biakin pui an sak mek, khawvela Kristiante Pathian biakin pui lian ber tura sawi A nih avangin helai hmun hi mipui ten kan hriat ve a tulna chen a awm niin kan hria a, hei vang hian kan channel ah pawh hian he mi chungchanga Pu Zaichhawna Hlawndo leh Zoram Thar ziaktu nula Lalruatfeli Hlawndo kan kawmna te pawh kan rawn ti chhuak tawh a, thlir pawh a hlawh viau a ni. Tichuan hetianga lo ti chhuak ve tawhtu kan nih avangin Tun tuma an thil tawn chungchang rawn tihchhuah pawh hi kan ti awm tak a nihna lai pawh a awm a, tin ngenna te pawh kan han dawng bawk a ni a. Hei hi tun tuma kan thil rawn tihchhuah hi Kohhran emaw Zoram thar lam emaw tih mualpho tumna leh tute emaw chawilar kan tumna a ni lo tih min lo hriatpui sak hmasa turin ngaithlatu mipuite kan ngen bawk cheu a ni. Tichuan, Synod lehkha siam hi lo ngaithla hmasa ta ila, tun thla ni 11 a lehkha hi siam niin Kohhran Secretary te address a nia, biakinah te chhiar chhuah a nia. Lehkha number vel hi chu kan chhiar kher lo mai anga, subject ah hian tanpuina khawn chungchanga Kohhran mipuite hnena ngenna tih a ni a, rawngbawlpui duh tak kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che. Tunlai hian kan ram chhungah Pathian rawngbawlna anga ngaih theih tur si, Kohhran hma lakna li lo, pawl leh mimal thahnem ngaite hma lakna a kan Kohhran chhungkua thawh lawmkhawn an awm mek a. Hetiang thilah hian Synod chuan Kohhran mite fimkhur turin a duh a. Synod thuding lai Parachurch thenkhat Kohhrana tanpuina dil an awm thin a. Kohhrana tanpuina an dil duh chuan SEC Synod Executive Committee remtihna an dil hmasa phawt tur a ni a. SEC-in phalna a pek hnuah chauh. Kohhran mal Committee-ah tanpuina an dil thei ang. Synod Partnership dan te leh Synod ina a thawhpui mek te tih a nia, hei hi an tlawh chhan laia kha tarlan a ni a. Tih thu ah hian Kohhranah emaw, Kohhran chhungkaw tinah emaw mahni remhriatna tanpuina khawn hi tih loh tur a ni a. Hetianga tanpuina dil khawn hi Kohhran remtih zawng a nih loh avangin hetianga hma la an lo awm a nih chuan Synod duh dan hre renga chhan dan lo thiam turin Kohhran mite kan inngen a. Thenzawla Zoram thar Zofate lairelna inpui tia biakin tur sak mek pawh hi Kohhran rorelna in Church Court-a rel ni lova sak leh din a nih avangin Kohhran mite telna tur chi a ni lova, chuvangin he biakin sakna thilah hian tha thawh emaw sum thawh emaw a hma lo la lo turin Kohhran chhungkaw tinte kan inngen e. He mi chungchang hi Kohhran inkhawmah lo puang zar turin Kohhran tin kan inngen e. I rawngbawlna Lalpan malsawm zel rawh se. I rawngbawlpui Rev. B. Zohmangaia. Secretary Mizoram Synod tih a ni a, a chiang viau mai a. Tichuan he mi chungchangah hian Zoram thar Zofate lairelna inpuia an hruaitu pa ber Rev. Doctor Zaichhawna Hlawndo kan be dawn a ni. Pu Zai chibai le. Aw, chibai le. Kha Synod atanga lehkha kha kan han chhiar chhuah ang kha a ni a, in boruak in boruak tawn mek kan lo hria a, he mi chungchangah hian mipui lamin nangmahni atanga thil chiang zawk hriat hi a thain kan hria a, min han ngen te pawh an awm ve nual a, Pu Zaia hi in rawn kawm chiang thei lo ami han ti te pawh chuvangin kan rawn be pawp rawih mai che nia. Khalaia inbiak inpui hnam hnatlang thawh lawm inkhawn tura kha Synod in lo hriat tir lawk lo em ni tih te, lehkha in theh lut em, engtin nge an lo chhan che u tih te leh he mi chungchang in lo dawnsawn dan He lehkha Synod-ina a rawn siam a te, tin nangmahni lama nghawng a neih dan te kha zau tak maiin min han sawi sak ta la, tichuan i sawi kar lakah zawhna kan nei emaw a nih chuan kan lo pawt chat mai che anga, tin zawhna tul ang ang te pawh kan la inzawt chho zel turah ngai ta ila, bul min han tan sak phawt mai ta che. A ni maw? Ni e, e tuna inchhiar chhuah lehkha kha Tu emaw hianin kei pawh a copy kha min rawn thawn a chawlh ni khan. Chu chu kan en kha min bar a khaih lutuk a, a chhan chu tuna i zawhna ang khan Synod-ah te in lo va thlen lo vem ni tih kha thlen kan lo thlen daih tawh a. January 2024 khan Synod Senior Executive Secretary Rev. Zoram Mawia kha kan va hmu a. Tah chuan Zoram Thar Zofate Lairelna Inpui kan Vice President te, kan Secretary te, kan OB ho kha mi pariat kan va kal a ni. Tah chuanin Zoram Thar Zofate Biak Inpui sak tur chungchang te tawngkamin kan hrilhfiah a, ani pawn zawhna te min lo zawt a, hei hi Kohhran Pawl Biak In tur emaw ni lovin Denomination Biak In emaw Para-Church emaw ni lovin Hnam Biak Inpui tur Kohhran pawl anga hmalakna ni lovin Kohhran pawl zawng zawng inzawm khawma chanchin hrahrilna inpui, Global Mission Centre tur a ni tih te kha kan hrilh a. Tah chuanin Synod pawhin hei hi min lo hriatpui ula, kan dawn dan chuan in tina chhung tinte hnena kal a, chhung tinte thawhlawm hnam hnatlang hnam thil a nih avang khan lak tur a ni a. Kan thawh vek a ngai chu chu Lalpa hnen atanga kan dawn dan a ni si a. Chuvang chuan Kohhran mite pawn thawhlawm te an lo thawh vek a ngai a, a neitu vek an nih avang khan tih te kan hrilh a. Tiang chuanin lehkha khan chiang takin kan ziak a, amah pawh kan Senior Executive Secretary pawh khan min lo Welcome tha khawp mai a, thingpui nen, a hmeh nen tikhan thla te kan la ho va, kan hlim viau a ni. Khatiang a nih avang khan ka mi kan kal hnu khanin chu 2024 te nih tawh chu. Tichuan Biakin puisak tan kha 2025 ni kum April atang khan ban khur kan lai tan a. Khatianga Synod atanga engmah thu kan dawn loh avang khan keini chuan e khai engmah an hrethiam a nih hi, harsatna a awm lo nih hi ti hian chhung tin te hnenah a kohhranah te pawh hian a lo thawh duh te an awm chuan lehkha te ziak ila tiang hianin hma i lang u tiin kan rel ta a. Tiang chuan thawhlawm pawh kha in tinah lutin Hrangturzo bialah kan kal hmasa phawt a. Hrangturzo bialah khan Hrangturzo bial tiin kan sawi mai a, khilam khawchhak lam ti ila Tah chuan kan kalna piangah khan Kohhran upa te rawngbawltu te pawn e a van tha em tiin lawm takin thawhlawm kha an lo thawh zel a. A mak pawh kan tia Pathian hnathawh kha. Tiang chuanin Aizawlah hianin khawpui ber a ni bawk a buli tan tiang kan tia. Aizawl tlang nuam Kulikawn tih tih vel atangin kan han ti a, he lamah Zuang tui muanna veng tih te leh keimahni veng Chaltlang, Lili veng te, Chaltlang leh Bawngkawn, Chhim veng leh Bawngkawn Salawm te khatiang khanin kan han ti a, kan kalna apiangah 90 99% velin an lo pe a ni tawp. Chu chu in tinah house to house ang deuhin a min kal. Aw, house to house in kan kal tawp a indawtin. A kohhran mala kha chu in dil chiah lo va. A, dil a kohhran entirna na i WhatsApp ah khanin kan theh darh ta a ni. A then chu local council te pawh kan hrilh ta, yma lampang te pawh maw? Hei hi min lo theh darh sak teuh a kan ti a. An fan Aw, kan zawhna lai zawk tak che kha chu in kalna veng kohhranah khan thawhlawm a hranin in kohhranin min thawhsak thei lawm ni ti hran lo khan kohhran in tinah zawk mimal in tinah zawk maw? Kohhran kha chu kan ngen lo ta, i kohhran kha chu lo thawh ro kan ti lo va, amaherawhchu khatinga kan han thawh kal zelah khan kohhran te pawh hi Kha Thenzawlah kha chuan kan ti tawh a maw? A khaw neitute ni vang khan Thenzawlah khan EKK Kohhran pahnih leh Baptist Kohhran pahnih leh Presbyterian Kohhran pakhat, Kohhran panga khan thawhlawm kha Kohhran Committee kal tangin an rawn thawh tawh ta. Khatiang vel a nih avang khan tlang nuam vengah hian khawnge lehkha te inpe chhin teh ang a Kohhran pawh hi tiin Kohhran kha chu I Tlangnuam venga UPC te, Baptist te, Presbyterian te kha kan pe. Mahse, a tlangnuam bik atang kha chuan engmah chhanna kan hmu lem lo. Umm. A chiang e. Tichuan chulai chin in in sawi ho kha in kal tawhna chin chu nia tiraw? Aw. Inchhunzawm dawn tho em? Lehkha khatiang ang tih a nih tak ah khan enge in inruahman dan? A nia khatia lehkha a awm tak ah khan a Synod Secretary Rev. B. Zohmangaia kha a rang lampangin ka va bet a. I eng engtizia nge hei a kan lehkha lo hmuh hi a va mak ve Synod ah khanin kan rawn thlen thlap tawh kha a ni a. I 2024 daih tawh khan tih vel te ka sawi a, chuan ani khan chutianga engmah lehkha minute emaw chutiang ziak engmah kan hmu bawk si lo va, tunlaia hetianga inkhawn thawm vel atang khanin i OM te khanin kan beng te lo thlen takah chuan engtin nge kan tih ang tiin kan han rel a, a hei chu Kohhran hnenah lehkha i hriattirna lo ziak rawh min ti a, ka ziak a ni a ti a maw? Ani chu kan Senior Executive Secretary Reverend Zoramawia kha chu kan pe thlap tawh kha ni sia va mak ve ka ti a. Engpawh ni se chutia nih chuanin Pu Zoramawia pawh chu ka lo be dawn a nia a ti a. Reverend Zohmangaia kan Synod Secretary chuan maw? Tichuanin an lo inbe ta a. A hnu deuh ah khanin mi rawn thawn a, Synod I OM Officers Meeting kan hre lo mai thei a, tam tak chuan sawlaia Executive Secretary leh Moderator leh Synod Secretary Office a thu ho saw Pastor panga paruk vel kha kha OM a nia tul ang anga rorel mai thin a kha emergency thil velah khatiang kha kan nei a ni Synod hian. Kha mite khanin i an lo ngaihtuah kha ni ta. Chuanin i an an chumi an 2024 mi a zuk zawh chuan an rorelna a copy kha mi rawn thawn a, hei kan chhiar nghe nghe nga maw? Tikhanin lo englo chelh lawk la a chhan chu chiang taka thil ka hriat ang a. Tah chuanin 2024 thla li April a nih chu 2024 a an thurel number 31 na hi thlalak mi rawn thawn a. Tah chuan Doctor Zai Chhawna hlawn do dinhmun chungchang OM dar kua leh minute 29 2024 tih a ni a. Tah chuan Doctor Zai Chhawna hlawn do dinhmun chungchang SEC a OM in lo bawh zui rawh se a tih chu kan sawi ho a. Kan kal dan pangngai angin kohhranah leh chhungkuaah pawisa khawn hi a remchan loh thu hriattir ni se, amah pawh lehkha thawn ni se kan ti tih hi a rawn thawn a ni. Chuanin ekhai aw, engatinge ka chungchang thu Synod-in a ngaihtuah? NGO Zoramthar NGO hmingin lehkha kan theh lut a, mimal thil a ni lova, Ka chungchang thu relna a ni hi hei chu. Kan dilna kha chu NGO, Farms and Society ah sorkar hnuaia register thlap kan ni a, chumi NGO pawl hming chuan biakinn thawhlawm chungchang kha rawn sawi fiahna kha a ni mai a, phalna dil em em pawh kha a ni lo a chhan chu hnam thil a nia, i kohhranna thil a ni lo va, para charge emaw pawl te reuh te hmalakna a ni lo va, chuvang chuanin NGO kha chu a hma lo la tu kha kan ni mai a, neitu chu Zofa te zawng zawng kan nia, chuvang chuan kohhrana permission emaw a VC emaw permission a lak em em chi turah pawh kan lo ngai lo a tih te kha ka sawi em aw. Tina hrim hrimah in minute dan hi keima chungchang thu zaichhawn a hlawn do dinhmun chungchang ti a nia. I hei hi chu a in persan daih ni te kha ka va ti a. Kha engtik mi nge i tih kha? Chu chu ni 24 thla li 2024. Chutah chuan a nih leh lehkha kha i dawng ta em? Lehkha kha ka dawng bawk si lo a. Lehkha kha ka dawng bawk si lo a, chu chu kan hai ange a ti a, a hai ta lehkha thawnna tur ni awm taka kha chu Reverend Mankima ani kha secretary nih lai ni ta, chumi an lehkha zia chumi rawn thawn a, hei hi hmu ngei tura kan ngai a ti a, nia hmuh ngei tura ngaih kha ka hmu si lo a, Ka ti a copy rawn thawn ah pawh chuan Reverend Pu Biman Kima signature pawh kha awm bawk si lo a, chei a copy pawh ka call vek ta chumi a lehkha mi rawn thawn pawh chu maw. A hnuaiin hai chhuah lehkha ni ta tiraw? Aw, chutiang thil vel chu ni. Khami ni avang khan e khai hei chu i a fel lo chuvang chuanin e khawngaih takin lo ngaihtuah nawn leh teh u, hei hi chu entir nan nichina i rawn chhiar an dan tlawh chhanah khan para charge ten i ministry thila synod ah thawhlawm khawn an rawn dil chuan e synod executive committee ah ngaihtuah ni sela chuta a ngaihtuah chauhin e enge thawhlawm khawn phalsak ni se tih ang chi ni ta. Khami kha chu entir nan para charge ten engemaw hmalak nan neih khan Sinotina a partner te pawh niang chu. Biak inah te kala thawhlawm bawm hun te, biak ina thawhlawm thawh tura dilna khatiang ang chi kha a ni ta. Mahse keini kha chu khatiang para charge pawh kan ni lo a, ministry pawh kan ni lo a, i pawl nei, member nei pawh kan ni lo a, zo hnahthlak, zo fate zawng zawng huap zo a hnam biak inpui chanchin tha hrilhna tura hma latu kan nih vang khan i a kohhranah emaw, a NGO ah emaw, a VC ah khanin permit lak tura kan lak ngai tura kan ngai lo ve tawp a ni. Chu chan chu a neitu vek kha kan ni dawn a, hmangtu vek kha a bik bik kha awm tawh dawn si lo va. Chuvang chuanin a chhiahhlawh hna Lalpa vision bawhzuitute kha kan ni ta. Kan sawi zau leh lawk anga moderator pawh ka zuk phone a. Aw ni e, kha Synod ah chuan hotu ber a lu Nia, Synod hotu ber ni bawk sia hei engtizia nge ni hei in thu hi tiang hian kan lo dawng a, lo ngaihtuah leh tha leh ula aw a chan chu a biak inah entir nan lehkha kan lo ziah palh a, a khatianga kohhran hriatpuina lova i lehkha kan va thawn kha keini pawh khan ngam patak khan kan lo ti mai ta, kha kha chu rem ti lo pawh ni ula a awm lutuk ta, amaherawh chu mimal emaw chhungkua zo hnahthlak zawng zawng Mizoram chauh pawh ni lo Assam ram te, Manipur a mi te, Bangladesh a mi te, America a mi te, England a mi te, Australia khawvel Zofate zawng zawng tih tur a ni tih kha kan dawn dan a ni sia. Chuvang chuan America ramah te pawh khan an lo thawh nasa ta zo hnahthlak te khan. Tin, kei keini hian foreign aid kha engatinge in dil em sap ramah te i awm rei tawh sia, England ah te America te an ti e, foreign aid a sak tur a ni lo va. Hnam hnatlang a sak tur tih kha ka dawng tlat a. Chuvang chuan PhD a ka thesis pawh Lalpan a lo ruat lawk thlap a niang chu ka ti mai a. Hnatlang theology tih a nia maw? Ka PhD thesis a lehkhabu ka tlang zat kha. Chungte chu ka hrilhfiah ta moderator chu. Chuan kan sawi tlang zel lawh lawh a, kan inbiak dan a kha i zawhna zawh hmain. Chuan kan Synod Secretary Reverend Zohmangaia chu ka va bia a, ani chuanin eng pawh ni se rawn len kan duh a ka ti a, rawn leng ila sawi ho ila, an hre chiang lo niin ka hria kan hotute hian biakin han tih khan Tute pawlin a maw inkhawmna tur biakin sa turin an ngai a, biakin tih kha chu Pathian biakna leh Pathian tana rawngbawlna, kohhran zawng zawng ten Pathian kan auhna tur leh Pathian tana kan rawngbawlna tur hming a nih avang khan Zofate Pathian biakin pui tih a ni ta. Pawl biakin a nih loh chu maw hnam hnam biakin pui. Chuvang chuanin hei hi chu lo ngaihtuah tha leh teh u. Ani pawn rawn sawi ho te kan duh a ti a. Ani chuanin hei OM meeting kan nei dawn a nilai ni hian tlai lamah te chuan a rem mai thei asin. Chuvang chuan tlai lamah te rawn kal ta ula tha nga a ti a. Ka lawm lutuk a. Chuanin kan OB te kan Vice eng nge kan hruaitu chhang dawl te pawh kha kan bia lo inring deuh ro aw nilai ni hian hei kan Synod Secretary nen kan inbia a, kan va len a, kan sawifiah deuh te pawh ngai dawn a nia ka ti a, a nih chu an ti mai a. Chuan hrechiang se ka duh avang khan kan Senior kan Executive Secretary Rev. Doctor Lalawmzuala kha a ni kha ka be bawk a nih chu. I a ni khanin ni e, kan kohhran danah chuan biakin tih hrim hrim hi chu Presbyterian kalphungah chuanin Presbytery kal tlanga tih tur a nia, biakin sakin tum bawk sia te kha a rawn ti a. Mahse kei khanin khatiang Presbyterian biakin tur a ni lo a, Baptist biakin tur pawh a ni lo va, hnam biakin pui tur a ni ta. Chawlhni tu ka inkhawmna tur pawh a ni lo va, i a neitu bik pawh a awm lo. I chutah pawh chuan ka ti a, hei Church Council te ding a, Church Council te pawh hi partnership ah te pawh thawhpuiah te pawh la sawm a, anni ho te nena tih te pawh kan rilruk a. Nakinah biakin pui a din tak tak a chanchin tha hril tur chuan kohhran thawh hona a ngai dawn a. Tin sorkar te nen te pawh tih ho a ngai dawn a, NGO keini pawl member pawh nei lo tan a tih chi kha ni dawn reng reng lo va, marawh chu bul kan lo tan a ngai a tih te kha ka hrilh fia maw? Ani kha chuanin a vei ber a kha chu biakin hasa tura kha chu Pu Zaichhawna teu hi ani hi pastor a ni anga pawl hian din mai anga tih hlauhthawnna te pawh a awm te pawh niin a lang a, mahse kha kha chu a nih loh dan te a ni. Kan Executive Secretary hi khutah Wales-ah PhD a zir a, kei pawh Birmingham-a zir khatianga lo zir ho, lo awm ho, intlawh pawh reng kan nih avang khan ngam pa takin ka va hrilh bawrh bawrh a nih chu maw. Tichuan, kan sawi tlang leh law lawng a mi zawh hmain. Tichuan, i khatianga kan ngaihchan lai khanin Kan secretary khanin lehkha mi rawn thawn leh ta a, hei message in ngawi rawh kan message in biak na hi kan chhiar ange. Kan a zawng zawng kha chu chhiar a ngai chuang lo a. Synod Secretary maw? Aw, Synod Secretary kha khatinga tawngkam a ka inbiak zawh khan Nilai ni tlai lo leng tur chuan Zoramthar NGO puipa te kan lo inhriat tir a, dar khat velah kan lo kal dawn em niang? ka va ti a, nimin dar kua leh minute ruk khan. Chuanin dar 11 leh minute 22 ah hian message mi rawn thawn a, hei OM lam chuan kan thu a chiang a, inkawm kher a tul lo ve kan ti a nih chu, lo kal lo mai rawh u a rawn ti leh a, kan lo phur tawh tehlul nen khanin khatiang khan lehkha kha a rawn ti leh ta bawk si a, amaherawh chu a hei thui deuhin ka ziak a mahse chu ka chhiar kher tawh lo mai anga ngenna kha i kohhran hrang hrang te pawn engmah harsatna an siam lo va, EKK te, UPC te, Seven Day te, Baptist te, Roman Catholic office tinah kan leng a. Aw, in leng a, lehkha in pe vek tho mi? Aw, lehkha kan pe vek a. Chu chu a tlang anga tiraw thu kha chu. Aw, inang tlang vek a thu kha, tin thla te pawh kan la vek a maw, i duh chuan thlalak te pawh kha ka rawn thawn cheng a, lo tar lang anga khang Synod Office a kan lenna te, Baptist eng nge ni Salvation Office a kan lenna te, Roman Bishop kan va kal te, Seven Day khang zawng zawng kha thlalak kha ka rawn thawn vek cheng a. Thlalai a in lehkha copy kha min rawn thawn thei ngem? I Nia, aw rawn rawn thawn kan tum dawn nia. Umm. In ziah bera kha chu in hmalakna tlangpuiin sawi a tah khan Kohhran chhung tinah thawhlawm hnatlang khawnin kum thu a kha in thlen mai tih kha nia tiraw? Ni e, aw. Tichuanin kan sawi leh duh zawk a chu chu naktukah khan OM an thut dawn avang khan I beisei nasa tak an la nei ni chu keini chuan. Chhan chu khatianga Kohhran zawng zawng Presbyterian a lian bera thu kan theh darh kha chuan nikum lamah kum tluanin Kohhran inpumkhatna kan zir a, Kristian te inpumkhatna, hnam inpumkhatna te kan zir a, kha kha kan Kohhran ber hian kan bawhchhe palh ang tih kan hlau a nih chu. A Kohhran pawl dang zawng zawng ten kha biakinn pui sak chungchanga kha Enge dohna emaw, tha tih lohna emaw, thawhlawm khawn rem tih lohna emaw engmah kan hmu si lo va. A Synod ber keini Thlarau Thianghlim ipte pui banna khan kan member te hnenah thawhlawm lo thawh su, hnatlang su kan tih chuan enge fiamthu ka sawi thin ang deuhin Thangkura drama ah i thu leh thu inkalh tih kha kan ang dawn riau khan ka hria. Tin, Kohhran chhungah khan enge In enge rilru inrem lohna indona a awm palh ang tih ka hlau a, tam ber hianin kha chanchin hrahrilhna inpui tur te, KTP inkhawm pui nan te pawh hman theih tur te chu a tha lutuk alawm tih hian an lo thlawp hle bawk si a. Chuvang chuan Kohhran chhungah indona tha lo tak piang lo se kan duh ngawih ngawih vang khan lehkha kan thawn leh a, i A lo kal su an tih avang khanin a hmanhmawh thlak bawk si a, eng lovin WhatsApp-in ka va thawn ta, kan va thawn ta, copy to moderator, executive secretary, senior executive secretary tiin naktukah hianin lo rel hram se, an thu a kha kan duh dan chuan Entir nan, a biakinah te hi chuan lo ti tawh lo ula, kohhran pawh thawh turin ngen tawh lo ula, an tih te kha chu hriatthiam awm a. Mahse, kan dawn dana kha biakin puisa kha hnam hnatlang hmanga tih tur. Chhung tinte Zofate inpum khat a, inlungruala insuihkhawm zai kan relna tur kha a ni si a. Insuihkhawm zai relna ber tura kha biakinah Eng nge ni, Harru Zofate Harru hnehna ropui kan chang thuai ang, kan Pathian hmingin puan zar kan zar ngei ang, khawvelah kan tia Lalram thar kan din zel ang tih kan saka kha inpumkhatna kha i a pawimawh kan ti sia chu chu lehkha chu kan pe a. Tunah hei min rawn pel hlauh a, a lawmawm ka tia kan OM te pawh hianin lo hria se, lo ngaithla ve se, mipui te pawh hian min lo ngenpui hlawm se la, i in tina thawhlawm hi thawh tura sawm kha kan dawn dan a ni si a, hei hi chu min khap lo hram se la, entir nan i an lo thawh duh lo a, a kei chu helam hi ka ti lo an ti tlat chuan tumah kan ti lui thei lo, mahse tirhkoh Petera ten. Keini zawng thil kan hmuh leh kan hriat te kha sawi lovin kan awm thei lo a ni an ti. Petera te khanin Lal Isua chanchin kha sawi tawh lo turin roreltuten an ti ta, sakhaw hruaituten an ti ta. Mahse Pathianin ti tura a pek tlat avang khan ti lovin an awm thei lo a ni. Chuvang chuan keini pawh kan dawna kha a chiang sia Pathian hnen atanga kan dawn, kan thahnem ngaihna kan tih a ni si lo va. Chiang takin Lalpa vision Thenzawl a ni dawn a ni tih te keimahni chauh dawng kan ni lo. Zoramah hianin he biakinn pui lo ding tur dawng hi an tam lutuk. A za tel an awm ang tih tur a ni ta. Chuvang chuanin kha kha Synod OM khan naktu kan committee ah hian lo rel sela a ni e, kan lo kal danah para charge te heng ten thawhlawm thawh an dil dawn chuan kohhranah te an tih dawn chuan Executive Synod Executive ah thlen sela phal chuan tih ni se an tih kha chu kha mi thu ding lai nen khan a in ang lo a nih chu maw? Hnam pum huap thil a nih avang khan tute keimahni Zoram Thar NGO ta tur kha ni tlat lo a. Chuvang chuanin kha kha. Chulai chu maw Pu Zai maw? Nia kha a chiang viau mai a i sawi ah khan chutih rual chuan kawng lehlamah ka ngaihtuahna side B lam a lo awm ta a ni. Kohhran chu a kalphung kan hre vek a, tin kha lehkha an pekah chu pawh khan an ziak chiang viau mai a. Chulaia chu nangni khan kohhran kha in behchhan behchhan ti ila in va dawr tho si a, kohhran support beisei kha in ni ta, tunah support hmu lo mai ni lovin kha Synod atang chuan dodalna tih loh thei lo a ni ta, lo tumahna tanpuina lo pe lo tura han inngenna kha a ni ta a. Kohhran lam pawh kha hetia han ngaihtuah mai chuan side B atang chuan an tih tur dik tak an ti em tih kha ka rilruah chuan awm ve deuh tlat. Ni e, a kohhran ang zawnga khatianga tih kha chu kohhran ang chuan a rem lo tih kha Synod-in an lo tih kha a sualna em em chu awm chuan amaherawh chu a vision a kha Lalpa vision khami thil tia kha an hriat chian tawk loh kohhran humhim duhna maw? Hei kan ramah Pawl hrang hrang te lo chhuak tawh a, tu tu te emaw Kohhrana chhuak ten thil a hrang a hrai in din te tam tak an lo awm tawh a. Khami kha kan pastor te pawh hian Kohhran venhim kha chu an tih tur an ngai a, i a awm pawh awm ka ti a maw. Khatiang kha ni tura ngaihna kha an thinlung a awm a, anmahni pawn an sawi tho ta a, mahse a nih loh zia kha keini khan kan sawi. Chiang ve se a i duh sia ni maw? Nia, chiang ve se kan duh sia, a chhan chu hei keipawh Presbyterian Kohhranah ka awm a, pian tir atangin vawinia pawh thuhriltu, Sunday School zirtirtu maw? Aw, khalai tak kha Pu Zai ka zawt ang che ka tia maw? Aw aw aw. Ka lo ruahman lawk a nia. Inchhung ngei pawh Presbyterian Kohhran kha in ni ta i sawi ang khan chu Kohhran lamah khan rawngbawlna mawh phurhna hrang hrang ka i sel ta. Eng eng nge kan sawi kha? Thuhriltu. Thuhriltu. Sunday School zirtirtu. Chuan Ramthar Committee member. Aw. Chulai chu i awmna Kohhran ngei khan tunah dodalna a kha langsar takin biakin ah te pawh puan zar a ni ta a, khalaiah khan hetiang boruak i tawh takah khan frank takin han inzawt ila, Presbyterian Kohhran reng hi a ka awmna tlak pawh ka awm theihna pawh ni dawn lo ni hi tia chhuahsan tumna ang rilru ang kha i pu em? Presbyterian Kohhran kha chu a neitu kha i Pathian a nia, Pathian din, Pathianin a mite tana din a nia. Kan awmna tura Pathianin min dah kan seilenna engkim tuna rawngbawlna zawng zawng kan lo tih theihna bul kan tanna engkim kha Presbyterian a nia. Kan chhungkua hrim hrim hi kan thlah hi Kohhran pawl danga an awm lo hrim hrim. Chuvang chuanin Presbyterian hlang kan ni tawp a, ka pa fate ho te pawh maw kan tu leh kan fate zawng zawng nen. Ih chuvang chuan hei hi chu a neitu kan nia. Ih tu tute emaw ta kan va tel a ni lo a, a neitu kan nia. Chuvang chuan vawiin thleng hian Presbyterian Kohhran hi Pathianin a hmang ih Presbyterian hi Thlarau Thianghlim ipte pui banna a ni tih te ka sermon a maw. Chuvang chuan ih tun dinhmunah chuan khatiang ang zawnga an chhuahsan daih emaw kha chu ka rilru a awm lo hrim hrim. Khalai ka ni e, rilru a lo awm deuh a, nangmah ngei pawh i lawina a ni a. Tin, chutih rualin sawi ang khan Zoram thar te in dawn anga kha Kohhran te khan Kohhran zawng zawng te tin mi zawng zawng pawn an dawng ve kher lo thei ta ni in thu ang kha maw? Chulaia chu rilru zau tak i pu tih ka hria a, hreng takin kan sawi duh a, tin a ngaihnawm thin a, khatiang anga hei in hmalakna te tin a bengvar thlak hrim hrim mai a, tunah kha chuan in duh ber a kha chu a chiang viau mai a, chuan Synod ah khan enge lehkha te a han siam leh a, khalai an lehkha chungchang velah khan enge tuna hma lakna in nei em? Enge maw tum dan te ngenna te in la thlen leh dawn em? Aw nia, nichin kha ka sawi zuai a, kha kha i lo ngaithla fu lo ni maithei a. WhatsApp in emergency in a chhan chu naktuk ah khan OM an thut dawn avang khan an thu ziaka kha lo sut turin lo siam tha lo ngaihtuah nawn turin kan ngen a ni. Khami a lehkha pek hrim hrim a kha chu enge hemi chungchang an fimkhur ila tih te kha chu tha chu kan ti a, mahse kan ngaihmawh lai bera chu thawhlawm chhung tinin lo lo pe lo turin hna tlang lo turin tih kha chu Lalpa vision nena indo tlatin kan hria, inpumkhatna kan au nena indo. Kohhran ina kan nikuma nilai thupuia kan zir, kum tluana kan zir nen khan a indo tlat a. Chuvang chuan he thil hi intei hranna ni lovin inpumkhatna tur a ni si a. Hnam anga kan inpumkhatna tur, a ram anga kohhran zawng zawng pawh kan inpumkhatna tura hmala kan ni si a. Chuvang chuan kha kha chu khap lo hram sela, I Presbyterian chhungkua te pawhin tawngtaina nen lo ngaihtuah ula, hei hi chu kan inkhap thei lo va, a kohhran ang erawh chuan hmalak ni lo se tih kha chu i a awm lutuk a ni. Khatiang a nih avang khan keini pawn kan ti tawh lo vang, kohhran kha chu maw? Va dil pawh kha khatianga dan te awm avang khan e a lo nih hi maw le kan ti ve tho a ni. Chuvang chuanin. Chulai tak chu maw Pu Zai, rilru a lo awm a nia. Khatia kohhran kaltlang leh hriatpui kher lo pawh khan sawi tawh angin in hmuh dan, in dawn dan a kha Zoram thar ang pawh khan in tinah te ngenna te social media kaltlang te leh a media pangngai kaltlang te pawn a siam theih tho ta kha kha a tir atang khan i sawi chiang tho na khang kohhran in hmuh dan kha a ni tlat bawk sia te rawh kohhran kaltlang lo khan lo ti ta ula tuna harsatna hi chu in tawng dawn lo tihna a ni thei tho ang em aw khalai kha enge ngaihdan Khatia kohhrana in han tih tak avang khan kohhran beh chhan ang deuha ngaihtheihna awm lai si a kha a ni ta tlat mai a maw? Ni, a ni, a ni khawp mai ni sawi a kha. Thil hi thlir dan, keimahniin kan Pathianin a vision, ama vision min hriat tir avang khan kei chuanin ka hmu tlang vek mai ni thil hi. Kan makpa pakhat phei chuan thil hi hmu tlang lutuk mah mah deuh ni hi te min ti a, ngawi teh ka hmuh tlang a kha rinna chu thil beisei te awm thil beisei te awm ngei hriatna thil hmuh lo te hriat fiahna a ti a nia. He biakinn pui hi Pathian min hriat tir danah khan a ding luah tawh a, a ding lo mai thei tih khan min hmuh tir lo a, ding luah min hmuh tir tawh sia. Chuvang chuan khami a kalkawngah khan Entir nan hei Kohhran inpumkhatna Council te hi ding se tih hi ka lo thlir ve, ka lo ngaihtuah nasa a nih chu. Khatianga Church Council ten ding ta rup te kha e khai a ropui mang e, Lalpa thil tum chu lo lang zel e ka ti a. Tin kan Kohhran phei chu Kohhran inpumkhatna ah hian hma la nasa ber kan nia Presbyterian kan ti deuh tawp ang e. Ka thlir dan chin tawk a nih chu Kohhran dang ten min lo hrethiam sela. I khati Laia kohhran kan zuk tihna chhan a pawh kha kan phur lutuk a ni ber mai. Enge kohhran mipui te an lo thlawp tha bawk sia, e kohhran committee te hian ngaihtuah sela, rawn ti sela, e a kohhran zawng zawng tang rualin an sa an ti anga a ropui dawn em mai kan ti a ni. A chhan chu keimahni ta kha ni si lo a, a neitu khan ni sia, a neitu nihna ang khan thawk chhuak sela, pavalai te rawn tha tlang se, A ram tharah pawh Bengali kohhran biakinn te pawh kan chuk sa, Tuikuk biakinn te pawh kan sa. Umm, khatiang khan hnam biakinn puisak te chu hnatlang sup sup ila, kan zo thuenga tichuan khawvel hnam tin an lo hawng a, chanchin tha kan lo hrilh a, kha counselling kan lo pe char char mai dawn ni tih kha kan hmu bawk sia. Chuvang chuanin. Mahni pawl tan hei kan sawi nawn leh duh chu mi tam tak hian Zoram thar pawl te an tia, Pu Zaichhawna te ho te an tia. Khawi khua mah hian member kan nei lo hrim hrim. Committee erawh chu kan awm. Mahse Zoram thar membership register kan nei lo. Engvang nge kan tih chuan Pathian vision min hrilh a chu Zo fate zawng zawng Huap zo vek a nih avangin thlei bik neia pawl bik siam a rem lo tih kha a ni ta. Chuvang chuan a kohhran ang pawh khanin kan hmuh dan chuan kohhran hi kan la inpumkhat vek dawn. Tunah chuan pawl angin kan ding hrang a, kan la thawk ho vek ang a, pawl ang kha awm mahse kohhran ang hian kan la inpumkhat vek dawn tih kha Kan hma thlir a ni bawk sia, chuvang chuan hla lama kohhran lo thlir dan leh kan thlir dan kha inang si lo va. Inang si lo va, a dik chiah mai kha lai kha. Chulaiah chuan nangni kha chuan beiseina sang tak nen in han thlir a, kawng leh lamah khatiang anga thlirpui thei lo tu cheu kha mi tam zawk fe mai kha an ni si a, enge khalai a kha zuk u huat na leh enge maw pawh kha in nei chuang lo ang a tiraw i. A nei chuang lo e, a chhan chu kan huat i kan huat theih loh na chhan chu an hriat loh vang kha a ni ta. Kan kan pastor te pawhin thil tha te chuan duh in pumkhat nan duh lutuk mahse in pumkhat lo an hlau maw? In pumkhatna duhtu an nih vang kha kan thil tih khan kohhran a ti darh mai ang a maw? Kohhran member ah te hianin eng nge ni Pu Zaichhawna te pawl an kal mai nga tih ang deuh i hre thiam em? Thil lo awm tawh thin a nih avang khan engtik ah maw chuan pawl hi din tur hian min ngai tlat a nih chu. Pawl din tur chu ni la maw? Ka lo haw tan tir atanga kan din anga. Ngawite Pu Zai in kal dan han thlir hi chuan in kan ti ang a. Chang leh mla te in han chuh a, khang te ni vang khan kawng leh lamah thenkhat in a nia a Pu Zaichhawna leh a pawl te inkhual te lemna mai mai niang biakin pui han ti te pawh hi ti kha awm ve thei a ni tlat mai. Ni e. Amaherawh chu Nova lawng tuk ang deuh te pawh kha a va ni mai awm ve erawh. Ni e, chuvang chuanin kan pastor te hi kan haw reng reng lo a. Amaherawh chu kan haw lo ka tih rual khan kan rorelna system hi ka ngaihtuah a ni chu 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 tia kan inkawm takah chuan sawi a rem chu ka sawi dawn mawle. Nia, a tawi fel deuh lamin duh leh ti dawn ila. A chhan chu tunah hian Presbyterian Kohhran chu rorel kohhran kan ni ta. Engkim hi hetah local atangin local committee, kohhran committee in Pastor bialah inkhawmpui kan nei a, tichuan Presbytery-ah, tichuan Synod-ah. Khatianga rorela thil ti thin kan ni ta, kan rorelna pawh hi a zahawm a, a fel thin a nih chu. A ram pum huapin member pawh kan ngah ber ta. Mahse tuna thil kal ang chi ram pum huap si, issue lian lutuk kohhran member zawng zawng nghawnga kha mi panga paruk vel lekin Synod Office ah an rel a, Chu chuan thu an rawn chhuah ta tawp mai ni. Thalai taka kha eng nge ni Kohhran mipui pawh khan kan duh reng em? Khatianga Kohhranah te khan agenda hetah bial atang ten lo kal ta se, Presbytery-ah lo kal se, Synod-ah te chai laih laih ta ila. He thil hi pass ta chauh ila, kan tih dan tur pawh khatiang kha thu kan va theh luh pawh khan hei chu Synod-ah ngaihtuah ni se maw? Synod khawmpui meuhin a chai tham ah ka ngai ni chu. Chuti ni lova a hre lo deuh hlir enge ni khami chungchang hre vak lo deuh hlir khanin emergency a an ngaihtuah kha ram pumah Synod Secretary khan a theh darh emergency in a theh darh nghal tawp ta. Chu chuan a nghawng kha a lian bawk sia. Chuvang chuan hei hi chu kan Presbytery kalphungah hian hetiang thil lian lutuk hi chu Uluk takin ngaihtuah ni se, OM ina khatianga thu chhuah tur ang meuh te phei chu maw hei? Ram pum huapa kohhran zawng zawng a theh darh tur phei chu mahse a hmanhmawh thlak kan ti ve chu ni tho mai thei. Ka lai kha keimah rilrua kohhran rorelna tha zawk awm nan tih te kan ngaihtuahna kan set mai mai ni. Aw, a chiang khawp mai ni e. Tunah hian kha lampang kha chu duh tawk ta ila Pu Zai. Khulaia ni e, khawvela Kristian te biakin lian ber, biakin pui lian ber tur tih kha nia. Kan channel ah hemi chungchang lo hre duh chuan hei Pu Zaia kan kawmna engtiang a lian tur nge tih ten hmalakna hrang hrang te kha chip chiarin In lo thlir let thei anga a awm a, lo thlir mai tur chauhin kan han ngen chauh a, tun tum atan chuan khang zawng zawng kha kan sawi seng dawn lo va, tichuan a lo rei lam ta deuh hlek tawh a, tunah hian hnam dang ring lo kan han tih atang te khan thawhlawm te in dawng em tih te a kha tawi tein min han chhang thei em? Rawn tuipui chauh te pawh kha awm ve thei a nia, Kristian ni lo ang chi atang te pawh khan maw? Nia, kha kha hei tunah pawn sorkara te, tin foreign aid te, hnam dang te, Kristian te pawn awm ve tho a, enga tinge thawhlawm te pawhin tih lo te min tia min zawt a. Ka ka dawn dan, Lalpa hnen atanga ka dawn danah khan hnam biakinn tur, Zofa te Pathian, Zofa hnam anga kan biakinn pui tur a nih avang khan keimahniin kan buaipui a ngai. Tuma sakpui lovin keimahni kut leh kein kan tha hmangin hnatlang hmangin kan sa tur a ni tih kha a ni ta. Chu ka PhD thesis ah khan hnatlang theology tih kha ka lo dawng kha a ni. Chuvang chuan i foreign aid te pawh ti ve ula te pawh min ti a nih chu. Tin, a thawktu ah pawh hian maw hnam dang ring lo te, mistiri te rawih tur a ni lo tih thleng khan kan dawng a nih chu. Chuvang chuanin a satua tuna mi sawm bawr vel thawk pawh hi i ringtu maw Kohhran upa te, Baptist lama mi te, Press lama mi rawngbawltu te khatiang. Zo hnahthlak maw? Aw, zo hnahthlak dik tak. Chuanin tawngtaina nen an ti thlap thin zingah pawh maw? Aw, enge in thlen tawh tunah chiah hian? Ban hi 24 kha kan phun a kha kha slab kan chhung zo tep a, mahse furin a rawn nan dawn chuan ban khurah tuite tling thin sia, ban phun belang an tia kan mistiri te khan ban 11 kan phun bel a, tichuan ban 35 phun tawh a nih chu. Chu chu ban 35 kha tai bim a lei rut a kha kan ti zo in ka hria a. Tichuanin khami kha a slab te pawh kha chhun zawh law law ni se kan tia a, a ding ve uai tawh mai. A ni chu. Engpawh ni sela khang kha in thawhlawm dawn atanga in tih vek kha a ni ta tiraw? Tichuan thawhlawm kha engtiangin nge in dawn hlawm a, tin a vaiin thawhlawm hrim hrim kha lai hnam hnatlang tia rawn thawh ang chi te in han khawn te maw? Engzat vel nge tling khawm tawh tih te kha sawi a rem em? I a zat figure chiah chu ka sawi thei lo ang a, aw nikum khanin nuaih 40 vel kan dawng a. Chu chu tuna hetia ina khawn kha ni lo ta. Miten an thinlunga lang an rawn thawh tawp tawp ang chi kha ni ta. Tin, USA kan kal khan Kohhran 28 in an thawh bawk a, Kohhran pawl hrang hrang ten. Hmang vel atang khan a tam ber chu US atangin ni nikum kha chu kan zin lai a nih vang khan. Tichuan kuminah hian kum bul a intan chiah te khan a hming chu ka sawi lo mai anga i a khua leh eng kohhran nge tih kan sawi anga UPC upa Serchhip ami khan a ka tawngtaina atangin cheng nuaih khat hi ka thil dawn atang hianin biakin puisak nan Lalpan pe turin min ti tlat a ti a. Chuanin a rawn thawh tawp a nih chu, amah kha chu UPC a nih chu maw Kohhranah kan hmelhriat a ni lo, vawiin thlengin kan la inhmu lo. Chuan lunglei atang khan nu pakhat hian a ka tawngtaina atangin hming thupin cheng nuaih khat hi Lalpan thawh turin min ti tlat a tia Baptist. Chu chuan a rawn thawh bawk a. Tichuanin Aizawlah business nei pakhat i ti mai ang, hming sawi kher lo ila. Chu chuan ka mumangah nuaih khat leh sing hnih hi biakinn pui thawh tan i thawh tur a ni tih ka dawng a, a ti a. Tiang khanin Pathianin mi thinlungah a nuaih tawp tawp kha rawn thawn awm a ni chu maw? Chuanin thawhlawm tuna kan sawi bik tak chhungkua a kan han lakkhawm khawn tih tawngkam pawh hi ka hmang tha duh vak lo, lakhawm maw? Hnatlang thawhlawm lakhawm. Khatiang atang kha chuanin kan la hmu tam lutuk lova, nuai nga nuai ruk vel te chu a nih ka ring maw? Khatiang kha a ni ta. Chuvang chuan kuminah hei thla khatah hian dan tlangpuiin nuaih li vel bawr kan seng ta. A cement man leh khatiang thil vel te khan maw? Kuminah hian hei January ni 15 hnu lamah khan kan tan ta, January, February, March, April thla thum ang vel a nih chu. Chutia nih chuanin kumin hianin nuaih sawm. Chuang chuang chu kan hmu tawh a. Kan chu chu kan seng ral zel a balance kha awm hran lo a. Kar tawpa off tek zawh zel chung lam ina order. Na lai a kha tiraw. Aw a rawn ti ang zel kha ni mai. Ni e. A vai khan Engzah nge kha total estimate kha? A total estimate hi chu rough estimate khan nuai sing khat vel lai chu ngai lawng maw khan ti a ni mai a maw? A chiah a chiah chiah kha ti har a. Chuvang chuanin. Nuai sing khat velah chu nuai sawmnga sawmruk vel chu in tawh tihna a nia tiraw? Nia. Aw. I intum chawp Pathian I kalpui dana hi a ropui danglam kan ti dawn nge ni? Kei a ngaihnawm ka lo ti ve thin a, a lawmawm khawpin ka hria tih kha kan sawi ve hrim hrim duh a ni. Chu tichuan a tawp lam han hnaih ta ila kha kan han sawi ta zar zar a ni a, engpawh ni sela kan sawi tawh ang khan tun tumah hian a Synod te an ti dik lo ve tih lam emaw kha kan sawi tum a ni lo va, thil thlen dana kha kan han sawi mai a nia, Pu Zaia a ngaihdan te felfai tha tak maiin kha min han hrilh a, ngaithlatu lam atang pawhin Synod beihna lam emaw Kohhran khatiang ang kha a ni lo, kan tum pawh a ni lo tih kha min lo hriat fiah sak kan han duh a, chutih rual chuan ngaihdan zawng zawng a inang thei lo va, Pu Zaia te an ngaihdana kha sawi tawh ang khan mi zawng zawngin, mi tam zawng maiin kan la hriatthiampui pha lo deuh ni te pawh in a lang a, a chiang reng a, engpawh ni sela kan bengvar phahin kan ring a, khalaiah khan enge a tlipna turin han sawi duh ila neiin ka ring a, tin zawhawm tak che han zawh hmaih chu chu min zawt lo va, ka sawi duh sin han tih te pawh kha thilawm thei a ni a, khalai ang zawng zawng te pawh kha enge ni in wind up lawk mai dawn emi ang assembly tawngkam han hmang ila maw tawi fel deuh hlek ni thei ta sela. Ni e, a lawmawm e hei Vantawng Official Channel lo thlirtu zawng zawng te la subscribe lo in awm chuan lo subscribe sak ro u. Ani hi Thenzawl pa a nia, a rawngbawlna hi a pawimawh khawp mai hei keimahni tan bik Thenzawl pa a ni bawk sia, Thenzawl a biak in pui sak a ni bawk sia, kha kha thahnem kan ngaihpui a nih chu. Tichuan Pathian thil rel dan chu va mak em hriat phak rual lo a ni. A tum zau zia thil te ber pawh a veng van thil a rel kim e, ama ruat ang zelin engkim a thleng tih kha ka rilru a lo lang a. Chuvang chuan tuna hetia kan Synod hruaitute beng a lo thleng leh hetianga a in tih dan hi a hetiang hi chu a tha lovang Kohhran hote fimkhur teng u an rawn tih te pawh hi Kohhran ina kan hriat chian leh zual nan leh Pathian tan a ni. Hei hi chu Pathian Lalram chanchin tha hnam tin te hnena kan hrilhna tur a ni. A hna tlan dan tur pawh chutiang chu a ni tih la ngaihven vak lo te pawh khan Lalpan kan hriat chianna tur hianin hna thawk a nia nghah kan ti a nih chu. Chuvang chuan hei hi Kohhran demna emaw kan Pastor te tih dan reng hi a tih lam kha a ni lo. Chuvang chuan Pathian remtihna ang zelin a thleng a niang. A tha lo lam ni lovin a tha lam a eng lam hi thlir ila. Kohhran mipuite pawhin a chan chu kan dawn a nih tlat avang khan a Synod-in lo chhuah tawh mah sela kan dawn dana kha hnam tit hnam biakinn pui zo hnahthlak zawng zawng ten kan ta nia neitu kan inangin thawh vek a ngai tih kha A nih tlat avang khan khatiang kan dawn ang kalh khan hma kan la thei lo. Chuvang chuanin Kohhran dangte pawhin engmah harsatna an nei lova, kan han kal zel a ngai dawn tlat. Chuvang chuan Kohhran mipui zawng zawng ten, Zofa ten min hriat thiam a, Lalpa vision kan dawn, Veteran kan thil hmuh leh hriat te kha sawi lo leh ti lovin kan awm thei lo an tih ang khan hei hi chu kan tih ngei ngei a ngai a. Kan tih loh ang dana khan ti ta ila Lalpa pawi kan sawi palh ang tih kan hlau. Chuvang chuan hrehawm mah se, miten lo min lo diriam mah se, kohna kan dawn a hi a Lalram tan, hnam tan, ram tan, kan inpumkhat nan leh khawvel pum ina chanchin tha, Lal Isua chanchin tha an lo hrilhna tur, an lawi khawmna tur ring lo ten lo kal a chanchin tha kan hrilhna tur a nih avangin a aia hna pawimawh hi keini chuan min pek a nih viau avangin a awmin kan hre lo a. Khalai ka ngaithlatute pawn rilru zau takin tawngtaina nen e a lo nih chu mawle. Rawn khawn rawh se, lo kal rawh se. Tlem lua tam luam lovin kan lo hnatlang ve ang ti vek turin Zohnahthlak Zofate zawng zawng kha Mizorama mi chauh ni lo, Burma, Manipur te, Tripura maw Zohnahthlak awmna America, Australia, Hmun tin a mi te maw? Hnam khawvel pum a mi kha ni tawp chu chu kan han ngen a ni e. Awle, engpawh ni sel a ni e, kan sawi tawh ang kha a ni a, tun tumah hian thil chiang zawk han hriat a kha anmahni lam awk a, mipui te pawhin kan duhin kan ring a, Pu Zaia inkawmna hun te remchang lo mi kan han inti a, kan han inbe pawp a. An kal zelna tura Pathianin hruai zel sela tiin duhsakna kan han hlan a ni. Kan lawm lutuk e aw. E, kei keini pawh kan lawm e.